Abraham a Pathian che, Isaka a Pathian che, Jakob a Pathian che ang khan ani chal rei lo pawh hian a Pathian che a. Chu chu reng zanah pawh hian keini chal rei lova thla te zawng zawng hian kan Pathian zel theihna tur chein zela kan hun hman in kan bal min sawk sak ang che. Chung chu Sipai Isua Krista hming kan dil a che. Kan cake hi Manuni hianin tah Mandalay atanga a chah thlak a ni a. He cake chhungah hianin ih hei chal reh lo a night tur riau riau a chah a ni ta. He cake chhungah hianin tah hianin hmangaihna leh he cake chhungah hian chuan hmangaihna a inphum a, tah hianin dawhtheihna a inphum bawk a. Ih chumi chhunga mi chu zai hlauh turin hei kan mite pahnih te kan han sawm dawn nih hi. Tunah hian theatre leh lo a night cake hi Kan zai te lama a chhunga mi pawh chu zai chhuah ngei kan pui teh ang. Chu chu kha. Chalrelawlai cake eitu zawng zawng ten cake chhung a awm dawr theihna leh hmangaihna nei theuh turin in ei hi malsawmin awm rawh se. Sawi hmaih pawh ni lo, sawi ka tum reng hun ka rem lutuk avanga ka sawi zawh loh a awm a, ka hnunga mite hi ka hliah lutuk dawn ka hria, helai han kan ding sawm deuh deuh i deuh khan chu chu. Hei hi nia, hei Marpuite nupa hi fak awm ka ti a, zaninah hian chawimawina nopui hi han khum tir hrim hrim hi ka thinlung a lian ber a ni. Chal leh lova night hmang tura he hun buatsaihtu rilru leh thinlung leh thil tih te zawng zawng nena rawt chhuak a lantir theitu chu Marpuite nupa hi a ni tlat mai ni chu. An thinlungah Pathianin a hriattir a, chuta tangin unaute rawn khawm zelin thil an han ti zel a, zan in hun kan han thleng a, Maman a lungrit tak mai te an phur chho va, Hetiang ang hian helaiah mistiri rual kan tu te, kan fa te an lo awm bawk a, an nin mawi takin chalreh lova lung an lo siam, pu chalreh lova lung an lo buatsaih leh te hi a ropui ka ti em em a, zaninah hian u ber nih hi an tlin hian ka hria a. Anni an lo dam reng mai hi thlamuan thlak ka ti a, hei tunah pawh hian Pathianin chakna a pe a, Kaumama hi suit nen awm zauh mai a, Hnahthial an rawn kal pawn suit nen Kaumam i suit kha hlip la han mu zal rawh, i taksa te pawh a nang e kan ti vei thin a, e keimah ah hian air condition a awm vek alawm. Engmah ka hre awm lo, a tia. Zaninah pawh hian han sawiselna tur reng reng awm lovin a incheina zawng zawng nen hian ani chu an awm thin. Chutiangin an nu Uma Puila hian zui zo em em a nih hi thu a awi a, chumi kawr ha rawh tih chuan ha vat zel, chumi puan va veng rawh tih chuan veng vat zel, mawngzam tak thu awi tak an ni bawk a. Zainah hian an ni u berte pahnih, U Lira te, U Lungnemi te an awm tawh lo va. Chuan mipa ah u ber nih hi an tlin ka ti a, chu chu zan inah hian han sawi nawn leh mawlh mawlh hi ka duh a, kan sawi a ni. Chuan nichinah khan umm Hnatheu thu ah khan ka nu tawngkam pakhat an la sawi hmaih han sawi leh hlek ka duh a, tikhan mi khan nuihzat thu ah an sawi an sawi ta a, tikhanin umm an nuihzat thin a ni, an sawi thin a, ka nu chuan a nuihzattute hnena a thusawi thin chu e a vut sawh atang khan sa umin tui takin kan bawl thin a, ei ve mah ula tui ti ve tho vang a ti thin a ni. Chu chu a dik ang reng ve hle hian ka hre thin a ni. Zaninah hian ka nu tawngkam sawi hmaih te kha ka rawn thual leh lawk duh a, chuan sawi tur hi a a awm zel a, marawh chu kan kian tlem kan sawi leh ang e, kha thingpui te in englo bawk a, pu chal leh lo a fate zingah hian tlak chham ang reng deuh mai kan neih ve chu kan fate leh ah chuan hei cement mistiri thiam tak tak te Inkhelh lampang te, a sipai lampang ni se battalion khat deuh thawin kan awm tep tawh mai a, pastor te pawh kan nei bawk kan into delh hle mai a, a a nuam hle mai a, hmarawh chu pu chal reh lo a fate mipa ah bik hian an mistiri lo em em mai nih chu, chu chu ka umarin thusawi pakhat. Kan sawi anga deuhin lo ngaithla pah ula in thil ei pah khan ka u Mari kha hmanah khan assembly ah khan an nupa in hnahthial an rawn kal a tah chuan a sawi hi ka hre reng mai a kan nui na thin khawp mai a mi nen hian an pa kha engmah hre hlei lo hian a han inkhawm ve ziah a a thlai hi in lamah hian u Mari nen kan lo sawi sa kan lo nui nghek nghek thin a. Kan kawmthlangah hian maw fak te, i sikut te, thlai te hi a awm ve a, tichuan Mambawi pa a zamna siam te a tha ve lo mi, heti teh ngawt a han zam ringawt mai zawng ka tia, thu awih takin a dik alawm Mambawi nu a tia, kut i zuk siam ang hmiang a zamna chu a tia. Kut ruak hian kan han chhuk ta tawp mai a, khawi nge a zam nan thir zai lei ang aw tih awm lem hlei lo. A zam nan khawi nge mau tlem tel ka va pu ang e tih awm chuang hlei lo. Khawi nge a ṭawn nan hnar ka hlai ang e tih awm chuang hlei lo. Kut ruak khan chhuk ve tawp mai ni chu. Chutah chuan kan zuk chhuk a, puanchhia khatiang a lei atanga rawn pawr kha a han a rem rem kha an pawt phawi ta a, a then chu a sen te, a then chu a hring te, a var te kha a pawt phawi zel a, a han tawn ta chuai mai a. Tichuan a zamna chu an siam ta kan thlir a, Mambawipa a va mawi teh lul, kan insikut zamna chu a va han mawi teh lul em kan ti thin a, tih thu a sawi a, kan nui nasa khawp mai nih chu. Tichuan. Kunga khan, Mathani khan, Ka u rawn leng chho teh u kan pan bawk in a sa ve sin, kan lawm ve khawp a sin a ti a hi khan a lo sawi ve a, hmuh chak in kan han chho ve na ka lai chuan in aw a din a din char theih reng reng loh mai hian a chung a chung hniam lutuk mai, a kun a kun chung khan kan han bih a, khatiang khan. Awp riai ruai hian a lo siam ve a bawk in kha an nu kha lo lawm ve em em a te a nih chu. Chutiang vel chu a inkhawm hlan hian kan sawi thin a, engmah hi ka hre si lo va, tihian tui tak hian a han inkhawm ve a, kan lo sawi sa, kan lo nui tlik tlik zel a keini kha. Chuvang chuan Pu Chala fate mipa ho ah han tlak chham lian tak, mistiri lo chhungkua anmahni chu lian ve uai si hian nia. Marawh chu Saiha lampang hi a tai a taima ta ngam ngang zawng vawk pawh a vulh taima a, a hlawhtling pawl tak pawh a ni zawk viau a. Chutih lai erawh chuan kan tlachham tak tak lo ve, Makpa mistiri fel tak tak Pu Hawla te pawh a lo nei ve leh zel a Pu Chala hian. Pu Hawla hi chuan e kut ruak hian i sikut zamna siam ringawt ngai lo. Mau hi a zuk phu rep rep mai zel a, a rawpum lian pui pui te an phel ri pup pup zel mai a. A chak lutuk hmanhmawh bawk a in at thin phung mai a, Eng thiani hei tuam a ngai leh ta a tia thi phei phung zel a, tichuan vawk in te chu ṭik tuai a va pu leh rep rep a, vawk in tha tak mai an sa a, Pu chal reh lo hi a tu leh fa te ah hian tlak chham reng reng hi a lo nei lo a ni tih kha kan hmu chhuak. Tichuan kan ti ti leh teuh nih chuan ti ti ve ru le. Mi ti ti hi a lo awm a, keini chuan kan hre phak lo, kan pian hma thil a nia. Ka pu naih ni mahsela ka pi chanchin ka zawt dawn a, tak tak nge dawt hei hi tun thleng hian a dai tawh lo a mi hianin min fiam thin a, enge hei hi vawikhat chu a fakite unau hi Rawngbawl turin an ti nge ni an sawm a, mahse a nu khan e e e a dam a an dam chuan an kal lo ang a ti em tia tak tak a ni. Aw ni ve e. Tah khan inti turin an sawm che u. Khawp lungpian khawp pui turin. E chu chu tak tak maw mi hian an sawi kan hriat phak lo a nia chuan a nih leh. A faki hi chuan fing khawp a ti hian lei let ah hna an thawk a, a zami te, a nguri te an khup chen chen hi dum an dai pawk pawk a, a faki hi an hma han ten a lam kual zawr zawr a ti hian an nin an thawk tawk tawk a, a ni hi chu ti hianin a lam a, hah vak lo hian an awm nileng thap thin a, a zami te a faki te hian. Ti hian buh hi an phun a, an tia chu chu tak tak a ni lem. Ni lo aniang chu chu ka hre lo. Chung chuan sawi leh a chuan ka pi hianin ka pi hianin buhfai nei lo chu ngeina hlauh a ni a ti e an ti leh a hei hi tak tak a ni em ka ni nangmah ni. Hmarcha nei lo chu kei na hlauh a ti tawh. Chuti maw, tunah chuan thil te an phuah kual a, buhfai te hi an tia, pi kungin buhfai nei lo chu hmei na hlauh a ni a ti e te hi an ti leh tawh a maw. Thil hmanlai thil kan hriat phak ve si loh hi a tam lutuk a, tunah te hianin pi kungi anga nufing leh fel hi a awm lo tih hi a hlawh fo thin a. Ka pi hi lar lutuk a, mahse dawt te pawh lo tel deuh, tah khan hriat loh kan neih te pawh an sawi vel deuh teh. Aw nichina mi kha sawi fiah ngai a, Lungtian khawmpuiah Pu Tawkthanga te hoin min lo sawm a, keini nula pathum awm ve thuau chu awm pawh awm ve reng a ni. Leilet dai kawi tul lai tak a ni. Ka nu khan ka nu hi tawngkam sei taka tawng vak Thiam lo chi a nih ve avangin kan tul lutuk a thanga min hrethiam rawh aw, tun tum chauh hi chu han tih tlip mawi kha a thiam si lo va, a dam an dang phaw chuan kal lo vang tih kha ni tawp mai ni, a dam an lo e Pathian zarah a dam an dang phaw chuan an kal lo vang. Ka hang kha khawnge zo tawh ang.